Thirtute inzavain chibai kan buk a che u. Tun hnai ruah sur avangin Mizoram hmun hrang hrangah chhiatna a thleng a, chumi chungchangah chuan tun tumah hian Special News Bulletin hun kan hmang dawn a ni. Tun hnai ruah sur kaihhnawih a Mizoram hmun hrang hranga chhiatna thleng avangin vawiin thleng khan chenna in chim leh chhia hi 76 a awm a, mi panga an thi a ni. Disaster Management and Rehabilitation Department hnuaia State Emergency Operation Centre-in May ni 24 atanga vawiin June ni thum thlenga a chhinchhiah danin Mizoram pumah leimin leh leitawlh report 126 a dawng a, inchhia leh inchim 76 a awm a, inrauhsan hi 247 a awm a, tuilian avanga inrauhsan hi 19 a awm a, Leiminin kawngpuia hnawh hi hmun 260 ah a awm a, retaining wall chim hi 41 awmin lungtla hmun nga a awm a, thingtlu pakua, electric ban tlu pakua awmin leitla hniam hmun sarih a awm bawk a. Thlanmual chim hi hmun thumah awmin Sabereka khuang kaih hmun hi a awm a, heng chhiatna hrang hrang kaihhnawihah hian mi panga an thi a ni. Mizoram hmun hrang hranga chhiatna thlen dan tlangpui te kan thlir ho chhunzawm dawn ang a, a bik takin district hrang hranga chhiatna thlen dan te kan thlir thuak thuak ang a. Aizawl district ah hian leimin 21 a awm a, inchhia 18, in rohsan 34 a awm a, tuilian vanga in rohsan hi pathum awmin leimin ina kawngpui a hnawh hi 17 a awm a, retaining wall chim panga awmin lungtla pathum, thingtlu pahnih, Electric ban tlu pahnih awmin lei tla hniam hmun liah a awm bawk a ni. Aizawl bikah hian Republic Vengah te Dawrpui Temple atanga Vaivakawn inkar leh Mission Veng Kawlthei huan lamah te Mission Veng thlang Kulikawn Veng thlang Vaivakawn zo hnuaiah te leh Zuangtuiah te lei min lei tawlh leh Sebereka khuang kaih te a awm bawk a. Aizawlah hian mi pakhat a thi a ni. District thenkhat a kan reporter te report te kan ngaithla thei dawn bawk a. Lunglei District hi han thlir hmasa ila, Lunglei District ah hian hmun 61 ah lei a min a, in chhia 19 awmin in rohsan 35, tuilian vanga in rohsan 13, lei min ina kawngpui a hnawh 20, retaining wall chim paruk, lungtla pahnih, thingtlu pahnih, electric ban tlu pakhat a awm a, lei tla hniam pahnih awmin thlanmual hi hmun thumah a chim bawk a. Chutiang chu Lunglei dinhmun a ni a, Lungleia kan reporter report ngaihthlak chhunzawm ila. Tunhnai ruah sur nasa avang hian Lunglei District hmun hrang hrangah chhiatna, leimin avanga harsatna te, tuilian avanga harsatna leh inkalpawhna kawngpui han ping te hriat tur hmun tam takah a awm a. Tichuan, vawiin thleng khanin Lunglei District Disaster Management Authority chuan hmun hrang hrang atangin chhiatna report 108 a dawng tawh a. Hmun 80 chuangah leiminin inkalpawhna kawngpui hmun eng emaw zatah a ping a, tin, hmun hrang hrang 10 chuangah tui lian avangin harsatna a thleng mek bawk a ni. Ruahsur nasa avang hianin Aizawl Thenzawl Lunglei kawng ATL Road kan han tih mai thin a pawh kha Sialsuk leh Thenzawl inkarah min nasa tak a awm a, Sentezel kuari a min a. Helai hmunah hianin lei tla a nasat avangin leh a mual tawlha a tawlh theih PWD lamin an hlauhthawn avangin duhthusam a chakin an thian fai hlei thei thin lova. Hetiang a nih vang hianin khualzin veivak eng emaw zat an tangkhang a, tun kar tawp lamah pawh a Aizawl lama haw tur te, tin Lunglei lama lo haw tur te pawh Sialsukah te riakin tikhan Hmuifangah te a theih ang angin mikhual an lo dawng sawng a, sawlai hmunah tikhan khualzin tangkhang eng emaw zat an awm hnuah Vawiin lamah kawng hi tih tlang a han ni a, amaherawh chu a mual tawlha tawlh a hlauhthawn awm avang te, lei a chet reng avang tein duh angin PWD lamin an thian fai chak hlei thei lova, tichuan hnathawh hun leh kawng hawn hun te an siam a, khatiang khan ruahmanna an siam a, naktuk lamah pawh vawiin lamah hianin kal tlang thei turin thian fai mahse naktuk lamah pawh kawng block te a ngai leh dawn a, tichuanin Lunglei luhka, chhim lam atanga Lunglei luhka ah hianin Theiriatah TY Filling Station bulah nasa takin lei min a awm bawk a, khualzin bakah helai Lunglei khawpui chhunga office kal tur thahnem tak an tangkhang thin a. Helai hmuna lei tla hi inrinni zana tla tawh kha niin kawng hnuai lam atanga lei min hian Theiriat veng chung panna kawng a ti bal bawk a, kawng chung lam hi tun dinhmunah lirthei eng chi mah kal tlang theih a ni lo va, tichuan company helai kawng siam hnathawk enkawltuten lei vung hi lei tla hi han thian fai thin mahse a rawn tlak belh zel avangin khualzin an tangkhang lo thei lo va, hei bakah hian Hauruang lamah Sasaikawn leh Hauruan inkarah lei min nasa tak a awm bawk a, vawiin lamah helai kawng Hauruang leh Sasaikawn inkar enkawltute hian an thian tlang bawk mahse lei tla thei reng hi a la nih avangin a dinhmun a la chiang lo hle a ni. Tlabung lamah pawh kum dang ang bawkin tui lian avangin chhungkaw eng emaw zatin harsatna an tawk a, ruahsur a chawlh loh avangin tui lian hi a nasa zel a, amaherawh chu vawiin lamah ruahte han han tak avangin ih tlem chuan an an dinhmun te pawh a zia awm niin kan han hria a, chu bakah chuan Tlabungah hian chhungkaw 30 velin tun tum tui lian hi an tuar a, hmun him lamah an insaseng a. Tlabung bakah hian Tlabung Sub Division huam chhunga awm bung hmunah te pawh leimin nasa tak awmin thlan muala thlan eng emaw zat leiminin a tawlhpui a chimpui bakah chhungkaw eng emaw zat an inthiar chhuak bawk a ni. Lunglei Municipal Council huam chhungah pawh tunhnai ruah sur hian harsatna leh chhiatna hrang hrang a thlen a, amaherawh chu nunna chan emaw hliam leh chhiatna lian tham thleng erawh hriat a ni lo thung a. Pathian ni lampang khan Zohnuai leh Serkawn inrina khilai kawng te pawh a han min a, hun rei vak lo a min hnuah PWD lampang te pawhin an han thian fai zung zung a, tichuan khawpui chhung lamah te pawh veng thenkhat inkalpawhna kawng minin amaherawh chu thuneitu lamin ruahmanna fel fai tak siamin harsatna em em thleng lovin an thian fai zel a. Tichuan Zobawk lamah pawh National Highway kawngpui laih avangin lei min leh lei khi a awm bawk a, nimin lamah yma Zobawk Vengthar Branch chuan heng dinhmun hlauhawma awm in thenkhat te pawh an bungrua thiar chhuah puiin an inseng hawi pui a. Theiriatah hian chhungkaw eng emaw zat National Highway kawng laih leh sial zauh hna hianin a nghawng bawk a, a Theiriat kawng hnuaiah hian NHIDCL lamina kawng an han laih tawhna chinah chuan lei min lo lai a awm lo te pawh ti ila kan sawi sual lo vang a, helai Theiriat tawn tirh hrangchal lam atanga kal a Theiriat tawn tirhah hian chhungkaw eng emaw zat chu lei min avangin an in an rauhsan a, zan lamah te pawh riak ngam lovin an chhuahsan a, a kawng chhak lamah lei khi thui leh zau taka awm avangin tun dinhmunah an dinhmun hi a him lo hle a ni. Lunglei District hmun hrang hranga chhiatna thleng chungchang hi vawiin khan Lunglei Bawrhsap District Disaster Management Authority Chairman ni bawk Pinavnit Man hovin District thuneituten an ngaihtuah a. Hmun hrang hrangah khawi hmunah te nge a hmalak tul zual lai tih te, khawi hmunah nge chhiatna la thleng thei tih te uluk takin an thlir ho va. Tanpuina leh chhawmdawlna awm thei ang ang te pawh a tul angin ruahmanna an siam nghal bawk a ni. Tunhnai ruah sur nasa avanga Lunglei District-a chhiatna hrang hrang thlengah hian vawiin tlai thleng khan kan hriat theih chinah chuan thi emaw hliam leh chhiatna lian tham han tawk an awm hriat a ni lo a ni. Kan hriat tak angin Disaster Management and Rehabilitation Department hnuaia State Emergency Operation Centre hian Data update a nei thin a, kan reporter te report hi chhun lama siam kha a ni tlangpui a, chuvang chuan zanin ami nen hi chuan a inmil lo deuh hlekin a rinawm a, a inmil loin a rinawm a, chuvang chuan thlirtu ten kan data kan data neih dan te kha kan lo ngaithla thiam mai dawn nia. Siaha lam district kan ngaihthlak chhunzawm anga Siaha ah hian leimin 60 Inchhia 29, in rohsan 23, leimin in kawngpui a hnawh hi 19 a awm a, retaining wall chem panga awmin thing tlu pahnih leh electric ban tlu hi pakhat a awm bawk a ni. Siaha lam a kan reporter report ngaihthlak chhunzawm ila. Tun tum ruah sur vanga Siaha District chhiatna report, Siaha town chhungah hian in 11 chhuahsan ngai a awm a, pahnih chu ṭhia a ni tawh a, pakhat hi chu a chim a ni. Thingtlang lamah pasarih chhuahsan ngai a awm a, pathum chu ṭhia a ni tawh nghe nghe. Tichuan, Siaha town chhungah hian kawng engemaw zatah lei a min a, kawng a han ping ṭhin a, amaherawh chu PWD, MADC leh Mizoram lamin an ti tlang zel a, an haifai zel a, harsatna lutuk a awm lo a ni. Thingtlang lamah pawh chutiangin National Highway te pawh a tlang tha a, a han block thin mahse thawktute company te an awm avangin a tlang zel a ni, a lawmawm hle a ni. Tichuan supply lamah harsatna a awm lo va, oil kan nei tha a, buhfai pawh kan nei tha a. Tichuan dawr neitute erawh hi chu. tlem na khuahkhir a ni a. Mizoram Legal Metrology-in thuchhuah rawh siamin vawi leh khatah mi pakhat hnenah bungrua tam tawk pek lo turin an rawn khap a. Tin, a man tito te hnenah danah nga action lak a ni tur thu te pawh an rawn chhuah nghe nghe a lawmawm hle a ni. NGO leh VC te, MADC sawrkhar te pawhin ngen an lo siam a, vawi leh khata mi pakhat hnena bungrua pe lo tur leh rualkhai taka mipuiin an lei thei nan ruahmanna lo siam turin dawr neitute an ngen a. Chutiang chuan vawiin thleng hian thu an la zawmin an hriat a, a lawmawm hle a ni. Tin, mahni lawka tuipui a marble bo kha vawiin thleng hian hmuh a la ni lo va, khati lai khan car pakhat leh sumo pakhat Marble telin a bo va, tuiin a len a, vawiin thleng in hmu a ni ta lo a ni. Amaherawh chu Siaha leh Lawngtlai inkar inkalpawhna TP Ferry kaltlanga inkalpawhna hi naktuk vel atang hi chuan Marble pakhat a service thei beisei a ni a. He Marble hi mimal ta a ni a, Sumo atanga aia te kan tih ang chu Tiang te hi chu thiar kai thei tura beisei a ni. Thingtlang lamah harsatna lutuk a awm lo va, kawng a tlang tha a. Tichuan thutum chhiatna ruah surah hian Siaha District-ah thi leh hliam kan awm lo va, a vanei thlak hle a ni. Siaha District report te kan ngaithla a, tunah chuan Champhai District lam ah kal ve thung ila Champhai District ah hian leimin zahnih pakua awmin inchhia pakua a awm a, in rauhsan hi pakhat awmin tui lian vanga in rauhsan 13 a awm a, leimin ena kawngpui a hnawh hi 17 awmin mi pathum an thi bawk a ni. Champhai bikah hian leilet ah te pawh tui hi a lian nasa khawp mai a, chuvang chuan leilet siam lo neitu te pawh an buai hle ni tih te pawh kan hria a ni. Champhai lam District report ngaihthlak chhunzawm ila. Tun hnai Champhai ruah sur avangin Champhai District chhungah leimin lian tham hmun 20 a thlengin leimin tenau hmun 175 a thleng a. In chim pathum awmin vanduai thlak takin Vaphaia in chimah mi pathumin nunna an chan a. Vaphai bakah hian Ruantlang leh Bethel-ah te in chim pakhat ve ve a awm bawk a. Hei bakah hian sorkar school chhia Anganwadi Centre pathum, Health Sub Centre pahnih leh Primary School pahnih te Champhai District chhungah leimin avangin a chhe bawk a ni. Leimin lian tham hi New Champhaiah hmun paruk, hmun hmelthaah hmun panga, Bethelah hmun pathum, Chhungte, Vaphai Ruantlang Mual Veng, Zion Veng, Bulfek Zawl leh Champhai Veng laiah te hmun pakhat theuh a awm bawk a. Heng bakah hian leimin tenau hmun 145 awmin Kanan Vengah tam berin hmun 23 a awm a, Bethelah hmun 20, Ruantlang Mual Vengah hmun 16, Karot-ah hmun 15, Vengsangah hmun 14, Ruantlangah hmun 11, Zokhawthar leh Mualkawiah hmun 10 ah ve ve leimin tenau hi awmin leimin tenau thlen tam zualna hmun te an ni. Leimin avang hian inkalpawhna kawng ping hmun 20 a awm a, hmun 19 te chu PWD in an thian fai tawh a. Hetih lai hian Bulfek Zawl leh Hruaikawn inkar inkalpawhna chu vawiin thleng khan a la ping a. Tin Aizawl leh Champhai inkar kawngpui chu chhungte bulah leimin in tunah hian a hnawh ping mek bawk a, thenfai mek a ni a. Tin heng chhiatna hmun hrang hrang te hi Champhai District hotute chuan tlawh kualin silpawlin 156 an sem chhuak tawh a ni. Champhai District report kan ngaithla zo a, Kolasib lam ah kal ila Kolasib District ah hian leimin 12 awmin in chhia 23 a awm a, in rauhsan paruk awmin tui lian vanga in rauhsan hi 30 a awm a, leimin ina kawngpui a hnawh hi pathum a awm a, thingtlu pakhat a awm bawk a ni. Kolasib District a kan reporter report ngaihthlak chhunzawm ila. Thli leh ruah avangin Kolasib District ah tunhnaiah hmun hrang hrangah harsatna tawk an awm a. A bik takin Bairabi khu Kolasib District ah chuan chhiatna tawk nasa thin an ni a, tun tumah pawh hian tui lian avangin chhungkua 25 chuanin in leh in leh lo an chhuahsan a. Nimin lamah Joint VC, Bairabi Joint VC leh Joint yma te nen hnatlangin chung thiar in leh lo harsatna tawk te chu an bungrua te senghawiin Relief Camp an buatsaih ah thiar chhuah a ni a, chhungkaw thenkhat chuan an chhungte belin tunah hian an awm mek a. Vawiin lamah chuan tui lian pawhin tlemin zia lam a pan tawh a, feet nga velin a kia a kam tlawng tui lian pawh a kam leh tawh e tih report kan dawng a ni. Tin Bairabi South lamah pawh lei khi chat avangin chenna inchhuahsan te pawh an awm a. Vawiin khan DMNR Chairman Kolasib DC ni bawk in Additional DC te leh DMNR Branch te nen Bairabi ah zuk enfiah a harsatna tawk hrang hrang te an thil hmuh te report te siamin sorkar ah hmalak dan tur te an thlen tur thu Kolasib DC hnen atang pawn kan dawng bawk a. Tin, Kolasib Rengte kawn New Builum Road khu kawng lai tak maiah khuan a khi kak thui ang reng khawp mai a, mual mual khat a tuam a, chu chu chhungkaw li vel chuanin in an luah ngam lo va, chu chu vawinia hian a la chet leh chet belh leh chiah lo va. Tin, kawngpui National Highway zanlawn leh serkhan inkar teng te pawh ah lei min avangin kawng kawng chhak lei min avangin ah khualzin te ah hun eng emaw chu chhung an han ti tangkhang a amaherawh chu eh kawng te ah thuneitu ten an han clear leh a a ni lah lah in tlai lamah te kawng clear leh te an awm a tin sairang lam kawnpui atanga sairang lam kham rang bulah te ang te pawh kawng chhak lei min avangin harsatna te pawh an thleng a amaherawh chu thuneitu ten hma an la a kawng te pawh a ni lah lah in an han clear a tin hmun hrang hrangah ah eng emaw lei min kawng chhak lei min tih te lung rem chim kan tih ang chi te ang te pawh ah lian tham lutuk lovin eh a thleng a ni a ah chung tiang chu a ni a harsatna lian tham te thihna emaw khatiang kha thleng Kolasib district ah chuan a awm hran lo a ni. Kolasib district report kan ngai thla zo chiah a, Serchhip district lam hawi leh ta ila Serchhip district ah hian leimin 36 a awm a, inchhia 45 awmin in rauhsan 25 a awm a, tuilian vanga in rauhsan 60 awmin leimin ina kawngpui a hnawh hi 59 a awm a, retaining wall chim pakua awmin thingtlu pakhat a awm a, electric ban tlu pakhat awmin Sabereka khuang kaih pakhat a awm a, mi pakhatin a thih phah bawk a ni. Serchhip District report ngaihthlak chhunzawm ila. Awle tunhnai ruah sur nasa avanga chhiat tawh daih Serchhipah hianin kan tuar nasa viau niin a lang a, chenna in a pumpui a che vek, fully damage kan tih ang hi 15 a awm a, PNE vengah hian pathum an awm a, nunna chan pakhat an awm bawk a, tin Dinthar veng Serchhipah hian in paruk a awm a, Zote South-ah pakhat a awmin hliam pakhat an awm bawk a, Serchhip Chanmari vengah pahnih, Chhim vengah pakhat leh Serchhip AOC vengah in sak lai chhia pakhat a awm bawk a. Chuan partially damage kan tih hi in 20 vel a awm a, chung chu a then hnatlangin ṭhiah chhunzawm te a ni a. In chhuahsan hi chhungkaw 23 vel an awm a, Serchhip khawchhung bikah tui lian avanga in chhuahsan hi Thenzawlah Chhungkaw 20 chuang an awm bawk a ni. Tin, khawpui chhung ah hian National Highway leh veng hrang hrang inkalpawhna kawng lei min avangin a hnawh nasa hle a. Hei bakah hianin Serchhip atanga Keichum inkar te, Serchhip leh Thenzawl inkar te, Serchhip leh Hriangtlang inkar kawng te a ping a. Chhiahtlang atanga Vanchengte inkar kawng te, Chhingchhip atanga Thentlang, Khawlai lung atanga Hmunzawl inkar te, Serchhip District chhungah hian khaw inkalpawhna kawng hrang hrang a min a, inkalpawh hleithei lovin a awm a. Serchhip khaw chhungah hian tun hmaa Lei che awmna thin tuikhuah veng kawng a che leh a, a chhaka Serchhip Baptist Biakin leh bula Mizoram UPC Pastor Quarter bungrua te bungrua thenkhat te thiar chhuah a ni bawk a. Tin, helai hi a la che zel a nih chuan a thlang lawka Hebron UPC Biakin te tan te pawh hian hlauhthawn awmah a la awm thei dawn bawk a ni. Chhiatna kan tawh hian DMNR lampang te District Bawrhsap kaihhruaina in an che chhuak rang hle a, Sub Headquarter yma te, VC veng hrang hrang VC te leh branch hrang hrang yma te an thawh hona tha in mipui tan an thlamuan pui awm hle a ni. Inrinni leh Sunday pawh sawi lovin office te an hawng a, chhawmdawl hna leh tanpui ngai te tanpui hna nasa takin an thawk bawk a ni. Leimin leh kawng ping avang hianin khual tangkhang mi engemaw zat an awm a, chungte chu Joint VC te, Serchhip Kawnpui South Branch yma te, New Serchhip North yma te, Keichum te leh Thenzawl ten Anmahni hnai ami te an ei leh in tur te leh tul ang ang buaipuiin hma an la a, an fak awm hle a ni. Sunday ah biakin then te khar ngai te a ni a, chuan Sunday ni inrinni atang khan hnatlangin vawiini thleng hian Serchhip khawpui hi kan la buai a tih theih a. Emergency Response Team te kaihhruaina hnuaiah te, Sub Headquarters yma kaihhruaina hnuaiah te leh VC te kaihhruaina hnuaiah inhria ngai te hriatin a bik takin PNE veng leh Dinthar vengah te Chhiat tawhna hi a nasa deuh kan tih ang khan hnatlang hi vawiin thlengin kalpui a ni a. Tin, bypass road a pin avangin motor lian zawng zawng hi Kikawnah te, Sailiamah te an la tangkhang a. Serchhip khawpui chhung hi A kawng te a him loh deuh avangin motor lian zawh theih a la ni lo va, chuvang chuanin motor lian hi zahnih dawn hi Pukpui leh Serchhip inkarah hianin an tangkhang a, chung buaipui hna te pawh chu New Serchhip North yma ten an theih ang angin an thawk bawk a, helai bypass road hi vawiin thawh leh ni chawhnu lampang hi chuan a tlang thei tawh tura beisei a ni bawk a ni. Nimin thawh tan ni khan DC kaihhruaina hnuaiah tun hnaia chhiat kan tawhna chungchang te thlir letin hmalak dan tur te an rel a, sorkar atanga tanpuina awm thei ang ang te ngaihtuah a ni a. Nimin khan Serchhip PNE venga dutna chan pakhat Pu Rozam Nura kum 53 chu ex gratia disaster relief fund atangin cheng nuai khat leh sing thum in ral a ni a, tin fully damage kan tih in pariat te kha nimin khanin nuai khat leh sing thum theuh pek an ni bawk a ni. Tin, Chief Minister leh helai bialtu mla Pu Lalduhawma hian chhiat tawhna chungchangah hian a theih ang angin hma a rawn la a, hnatlanna atana thingpui lum nan VC tin leh yma branch hrang hrang te cheng sanga theuh a pe tawh a, sorkar atanga tanpuina awm thei ang ang te ngaihtuah chhunzawm a ni dawn bawk a ni. Sawi ang khan Inrinni leh Pathianni atang khan hnatlang la neih chhunzawm zel a ni a, tin NHIDCL te PWD lampang ten kawng clear in Theihtawp chu in hman la mek bawk a, tunah hian Serchhip khawchhung inkalpawhna hrang hrang te a tam zawk te clear fel tawh a ni a, Keitum leh Serchhip inkar te Thenzawl kawng te pawh a tlang fel tawh a ni. Vawiin thawh leh ni lam hian chhiat tawh nasat deuhna PNE veng ah chuan chhia senghawi leh bungrua senghawi te kawng min thenfai hnatlang te neih a ni a, hetah hian Sephet Putar yma ruahmanna angin anmahni branch yma chauh hnatlang lovin Serchhipa branch hrang hrang te hnatlang pui turin ruahmanna an siam a. Vawiin nia tlang te thingpuina tur hi cheng sang thum an pe bawk a, hetiang hian naktukah te pawh ruahmanna te pawh la siam chhunzawm tum. Serchhip District lama kan reporter report kan ngai thla zo a, Lawngtlai District lamah kal chhunzawm ila, kan hriat takin Lawngtlai District hi tun hnaia ruah tui tam avangin harsatna an tawk nasa khawp mai a. Lawngtlai District ah hian Leimin hmun 12 a awm a, inchhia pasarih awmin leimin ina kawngpui a hnawh hi paruk a awm a. Retaining wall chim pahnih awmin electric ban tlu pakhat a awm bawk a ni. Lawngtlai District a kan reporter report ngaihthlak chhunzawm ila. Tunah hian ka awmna hi Lawngtlai Bazar a ni a, hnung lama kan hmuh ang chuanin ni 30 zana in chimna bulah khan ka awm mek a ni. Tichuan Wendy-ah hian a tan khua enkai mek a ni a. He ruah sur nasa avanga tui lian ah hian Lalzedingliana kum 24 mi pang khua chu tuiah a tla hlum hlauh mai a. Tichuan a ruang hi nimin lamah Lawngmasuah hmuh a ni a. An khua Pangkhua panpui nghal niin vawiinah khan Pangkhua thlanmualah vui liam a ni. He ruah sur nasa avang hian Lawngtlai District chhungah lei min tenau kan han tih ang chi a kha hmun kuaah a thleng a. Heng lei min te hi A theih ang angin BRTF lam te, kawng siamtu company lam te leh PWD lam ten an thian fai nghal a, motor tlang theia siam nghal zel a ni a. Tichuan kawngpui hnawha lirthei tlan hleih theih lova lei min a hi hmun hniah a awm bawk a ni. Tin. Lungrem chim retaining wall chhia hi hmun rukah a thleng bawk a tichuan he ruah sur avang hian tui lian Boropansuri chawngte ah a thleng a he tui lian hian chhungkaw 20 vel a nghawng bawk a ni he ruah sur nasa tak avang hian May Ni 30 zan dar sawm leh minute 40 bawr velah khan Lawngtlai Bazar leh Lawngtlai Chanmari ah chenna in leh dawr luah lai concrete building pali leh Assam type pakhat a chim a, tin inrel lai pahnih a chim tel bawk a ni. He in chimah hian tlan chhuak ve hman lo mi pathum Rakhine mi te chu dam taka chhan chhuah an ni a. Tichuan tun dinhmunah hian he lei tawrh. leh in chim hian National Highway 54 kan tih a kha a hming tih danglam a ni tawh a, National Highway 02 tunah hian a hnawh mek a, hei hi thenfai hna nitina thawh a ni a, vawiin hi a ni thumna niin he National Highway 02 hi a tlang hun tur hriat a ni lova, tun dinhmuna lirthei ang chi mah a tlan tlang thei lo a ni. Tichuan in ina a chimpui bungrua chi hrang hrang te thiar chhuah leh hmun him lama senghawi mek zel a ni. Hetianga ruah nasa tak sur avanga Lawngtlai District a chhiatna leh harsatna chi hrang hrang a thlen mek lai hian khualzin phur Maxicab service erawh chu dan pangngai angin an la tlan reng niin a lang a. Tichuan heng chhiatna thleng hrang hrang avang hian mahni in leh in luah te mahni chenna a riak ngam lo chhungkua hi sawmli bawr vel an awm a chungte chu hmun him lam panin an riak chhuak a ni tichuan he Lawngtlai district a chhiatna hrang hrang thlengah hian district thuneitu D_C te tin state disaster response force third I_R battalion thingkah te central oil a hruaitu te leh central oil a hnuaia quick response force te tin oil a branch hrang hrang te leh veng hrang hranga V_C te bakah district disaster management authority te an tangkai em em a chhan chhuah hna theih tawp tak meuh meuhin an chhuah a vawiin thleng hian a tul ang ang thawkin an la phe buai em em a ni tichuan Lawngtlai bazar veng leh Chanmari venga inchim avanga chhiatna tuar te tanpuina hi Central Uaile kal tlangin pek mek zel a ni a tun hun thlenga sum tling khawma hi cheng nuaih thum singli sanghnih zanga 25 a ni a amaherawh chu sum hi lut reng che reng a nih avangin update a hi sawi fak theih a ni lo a ni. Tichuan nimin lamah khan thil lawmawm tak mai a thleng a, Lawngtlai District Pickup Association te chuan thuchhuah siamin heng ruah sur nasa avanga mahni chenna leh mahni inluah a riak ngam lo chhungkua te dawr te insawn chhuah ngai an awm a nih chuan a thlawna pick up hman theih a nih thu thuchhuah an siam a hei hi harsatna karah thil lawmawm tak a ni a chu chu ka rawn tarlang tel bawk a ni tichuan vawiin lamah te ruah sur hi tlemin an ziaawm deuh a chhiatna thar lam hriat tur a awm lo va vawiin lamah harsatna thleng hmunah te tlawmngai pawl te hnatlang erawh chu hmuh tur an la awm reng a ni kha kha tun dinhmuna Lawngtlai district a harsatna thleng report kan han pek theih te a ni e. Lawngtlai district a kan reporter te report kan ngai thla zo a Mamit district ah hian kal chhun zawm ila Mamit district ah hian leimin hmun 12 a awm a in chhia paruk awmin in rauhsan hi pakhat a awm a leimin ina kawngpui a hnawh hi hmun ruk a awmin retaining wall chim pali a awm a Sabereka khuang kaih hi hmun khatah a awm bawk a ni. Saitual District lam kan hawi chhunzawm nghal ang a, Saitual District ah hian leimin 10 awmin in chhia 7 awm a, in rohsan pathum awmin leimin ina kawngpui a hnawh hmun li a awm a, retaining wall chim pakhat a awm bawk a ni. Vawiin hi June ni thum a ni a. Tun hnai ruah sur nasa tak avang khan Saitual district ah pawh hmun hrang hrangah chhiatna eng eng emaw a thleng a, amaherawhchu vanneih thlak takin eh nuna chan emaw khatiang ang chi chhiatna lian tham kha a thleng lo hlauh niin eh kan hria a, a lawmawm hle a ni. He ruah sur avanga district chhunga hriat chhiatna eh hrang hrang thlengah hian eh a tlangpui thuin lei minina kawng a hnawh pin te ah a nih deuh vek a ih a bik takin khimi Manipur kawng pawh tu Saichal chhakah khian eh tun Pathianni khan lei a min a hetah hian lirthei ah sawmnga atanga zah inkar vel chu ih a dang khawm hman a ni amaherawh chu company ten hemi ni vek hian kawng hi an clear leh a tunah chuan lirthei chitin kal theiin helai Manipur kawng pawh tu hi a tlang leh tawh a ni tin eh Mualpheng leh Maite inkal pawhna ah khian kawng chhuat a bal a. Chu pawh chu PWD department ten a helna siamin ih nimin vek khan helai chak lakna kawng hi kal tlang tir leh tawh a ni a tin ih maite ah khian kumin ah an ring thar neihna an zau kawngpui ber ah kacha road chu ah a laiah. a khi ruah mai a tah chuan tuihawk pawh nasa takin a luang a khi erawh khi chu lirthei kal tlang thei a siam peih theih hun hi an khawtlang hruaitute pawn an hre mai lo va hun te pawh a duh rei mai thei niin an sawi bawk a ni tin Saitual district ah hian kan hriat angin khang lei min avanga ah in ah han tlu te leh han chhia te kha D M and R Saitual D C office in tanpuina ih an hriat veleh an pe nghal a kan hriat theih chinah hian tun dinhmunah hian hetiang tanpuina hi in ruk chhungkaw paruk an awm a chu chu North Lungpherah in hnih Tawihzawvah in hnih Rulchawm leh Saichalah in khat ve ve eh tanpuina hi pek tawh a ni a tin heng bakah hian lei lakah ah hetiang pek hma bak hi a la awm bawk a ni tin eh khawkar kawng neuh neuh ang chi ah kha ah lei min teh nau hmun thenkhatah khan a awm a kha kha P W D leh ah duty te pawhin ih vawiin ni hi chuan an ti tlang vek tawh a tin heng mahni veng chhungah leh mahni bialah chhiatna a awm em tih en hian zonal officer te leh ahh khatiang khawtlang hruaitute khan an vil reng a chuvang chuan eh chhiatna thar lam leh eng emaw a awm kha chuan eh inhriat tir zung zung a ni bawk a tun chanchin kan buatsaih lai hi chuan khatiang harsatna lian tham tawk emaw chhiatna lian tham leh lei min thar kha a awm lem lo a ni. Saitual District a kan reporter report kan ngaithla zo a, Khawzawl leh Hnahthial District lam hi ngaihthlak chhunzawm ila a khaikhawmna tak tak kan han chhiar dawn a ni. Khawzawl District ah hian leimin hi hmun 75 a awm a, in chhia hi hmun kua a awm a, in rohsan 13 awmin leimin in a kawngpui a hnawh hi hmun 18 lai a awm a, tin retaining wall chim pariat a awm bawk a ni. Hnahthial District ah hian leimin 18 awmin in chhia pali a awm a, in rohsan paruk awmin leimin ina kawngpui a hnawh hi hmun 11 a awm a, retaining wall chim pakhat leh lei tla hniam hmun khatah a awm bawk a ni. Tun hnaia ruahsur nasa avanga Mizoram hmun hrang hranga chhiatna a thlen rual hian Mizo tlawmngaihna a lo lang chhuak a, hmun hran hrana chhiat tawhnaah mi tlawmngai ten a bikin yma te, YLA te hmun hrang hrangah an che chhuak a, tanpui ngai te tanpuiin tiang chuan kan inbuaipui tawn a, a hmuhnawm khawp mai a. Chutih rual chuan a bik takin Aizawl hnaih lamah Sialsukah te Tin, Serchhip District, a bik takin Serchhip khawpuiah te mikhual tam tak leimin avangin khualzin tangkhang an tam a, chungte chu an buaipui nasa khawp mai a. Hengte hi he chhiat tawhna kara tlawmngaihna lo lang, Mizo tlawmngaihna lo lang te hi hmuh a nuam thin a. Sialsuk bika an inbuaipui dan te hi tun tumah hian han ngaithla ve hrim hrim ila, Sialsuk lam report i thlir ho chu i thlir chhunzawm teng. Ni 30 zirtawp zana ruah sur bakah khan ih Thenzawl nen kan inkarah hian ih kuari a awm a, chumi kuari lei tawlh chuan kawng a hnawh phui vek a, ih zin vei vak te kha an kal tlang theih tak si lo avang khan inrinni khan ih Sialsuk lampang hotel te rawn bel chho in an awm tawh tih kha kan han hria a, kan VC te nen inbe rawnin heng khualzin tangkhang te hi engtin nge kan ti ang tih kan han sawi ho a, chutah chuan riahna tur te khawchhungah i sem darh mai la an ti a. A then te chuan hmelhriat lo nei te kha chuan an hmelhriat te inah te an lo awm hlawm tawh a. Khami hmelhriat nei ve lo hotel a riahna tur pawh nei lo ruah sur hnuaiah khan khatia an awm mai kha a remchangin kan hre lo a, khawchhung lamah thlen in tur te han zawn sakin Kan han sem darh a, hemi kan han sem darh hi ih a zan ih ah hi chuan ih mi zahnih bawr vel ih khawchhungah kan han sem phawt a, ih a then ih a tlang leh mai beisei khan motor ah kan thu mu rih nge an ti a, amaherawh chu a tlang mai tak si loh ah kha chuan a tuk zingah khan ih ruah kha a la sur char char si a, ih khatah khan ih hotel ah khan. An riak del dul mai si a, hotel te tana phur rit kha a ni dawnin kan hre bawk si a, khatah khan hotel ah te khan zinga an ei tur te, buhfai te chawhmeh te kha kan han pe a, a la tlang dawn lawk lo a kan hriat avang khan ih khawchhung lamah ih hotel a riak ho kha inah te pahnih pathum pali te khan kan han insem darh leh a ih. Hemi kan han sem darh khual tangkhang hi kan han hriat theih chinah chuan mi zali sawmnga atanga zanga inkar bawr vel niin kan hria a, a then inah hmelhriat te an lo belh tawh hlawm avang khan a zat chiah hi kan hre hlei thei lo a, chu chu kan lo. Mikhual tangkhang a te kan lo sawngbawl dan chu a ni a, a tukah hian ih Sunday ni hian ih khumi la tangkhang vai driver ti mai ang truck driver ang ho chi a motor han chhuahsan chi loh ang ho te kha kawng lakah an awm teuh mai a heng. Heng te hi ih an chaw ei tur te zu pe in ih khawchhungah an ei tur te ball in a ti khan ih kan zu pe a, kan thawh tan ni lampang ah hi chuan ih khawchhak tlang dung lampang te a tlang tawh avangin ih suma tam tak te hi chu ih ka ti khan an tlan. A chho ta a, thawhtanni tlai dar hnih pelh lampang ata kha chuan emergency kalna tur ang kha chuan ih an sial thei ta bawk nen ih kha kha ih kan mikhual tangkhang te ih kan lo enkawl dan tlangpui chu a ni e. Sialsuk lam report kan ngaithla a, Nia tiang khanin Sialsuk khua te pawn mikhual tam tak buaipuiin ni hnih chhung ngawt an han buai a ni a, mikhual thawk leh khatah an han nei thut a ni a, chutiangin Serchhip lamah te pawh a ni a, hetiang hianin Mizoram hmun hrang hrangah chhiat tawhna karah tlawmngaihna par vul mek te kan han hmu leh zel a, hengte hi chhawm nung zel ila tih te kha he program kal tlang hian kan han inchah duh bawk a ni e. Khati zawng kha tun hnaia ruahsur nasa avanga Mizoram hmun hrang hranga chhiat tawhna awm dan te kan reporter te leh district hrang hrang report kan han ngaihthlak a kan han thlir ho theih te chu a ni e.